tun nai hian video viral keima bi kina ka mo chu pathum mania monam lo tak tak mai oma in sual ron in phek sual ang chi da type deuh khan in phek sual pawh ni lo hei chu in sual ron a ang deuh ma zo ka ni ka hmu dan chuan heng tiang video ho hi Instagram lama ka da dona in lo vo en vek don nia a thei kha chuan YouTube lama hian ka da ngam lowa a chan chu kan sei lenge strike ka tong to a strike non tir ka du to lo ni sem na hi an na ve khop maya chuwang chuan film khur tu hla he tiang lampang re hi ka da ngam lo ti kha mi lo hriat pui theu don nia chuanin hei tuna pika kan hmu mek mi thala ka kan hmu mek hi lunglei lama mi ania lungleya in sual ani school no pangte an ni mela form t-shirt velte an ha then khatinan soidan chuanin hetiang school sport vel om hian in sual hian tam thei hrim hriman ti hei chu ani du mel khop maya ama tang to khan school sport vel anga hi chuan in sual neu neu tlei rol thalai te an nia thaza rual ten nia tin anin khelna lama te in ti thiam lo eng emo an lo ne in mu thiam lo na an nei kha bana chun zaman ching ari hemo bana kai modon lian tiang khan bana chun zaman ching ta thina chu chu a fu lowa in sual na thleng thina tin kholai wala tak tak ate anin o sual ta thina tin tunla ya video camera 2 point kan lek fer fur to wangin video te mu tur lo omle ta thin ani mela hei hi tiang school kalaya high school emo hai arvela in sual hi chu thil thleng ngai lo po ani arin om lowa niwa sela tun na ya hian hetianga an lan chho tak zu ta hi chuan thil chiang deuh chu doi zep deuh deuh hian lo tamti hi achiang mai ni tuna po hian an en taila mi pani khat anin sola chu chu tam takina an lo bora an lo pui ve loi thin maya an thian pa chak lo deuh don chuan an lo in pui zel maya tuna video pakhatha kan hmu po hi chu tiang tho chu ni fer takin in sual ro sen tian in sual tira te chuan an lo pui le tho tiang khan mo an lo zukin khoi pui le zel thowan thian pa chak don lawan hret chuan an lo in nam noi ve zel thowa hetiang anga doi zep thlang lutuk mi kan chau lo ni chun in sol pui lo ngam mai tur ti hi ka ngai in dan ani hemi ani bi hi kan soi chiang photanga mi hi kan chau lo ni chuan in sol pui lo mai la thada win soi mai la kan thin de mani pon in sol kher lo win soi pui mai la tin kan lungoi lo le mo kan la ka dan bo chen ten ni chuan thunei tulama pezok ta mai la ti hi karil ro alang thina om thina ke chu adoi zep thla ka ti kan nei lo pui tur le kan in sol pui thian te in pui ti rang hi chu adoi zep thla ka huai sen lo thla ka ami zo zia lo khop maya kan thla tu te atanga han chut phei ka chuan ane phlak ngoi ni chuwangin tlei rol te thalai de school no pangin niemo etianga in sual du ni chuan in chau le in chau chu in sual ro in du le mi mu lo wa in sual ro tin kholaya in sual te hi athing lu tuka moi lo lu tuka changkang lo lu tuka chuwangin in du chuan in chawa in sual du ni chuan so ta wa in sual ro ra la ta ram noi wa in sual ro kholaya mi mu tu re mo mi thel be sein in sual to su ti hi ka cha du chau athing lu tuka changkang lo lu tuk adoi zep thak ka ti hle bok ani tin ain sual du anin suala chumi kara mi dang lo tla ze ve chen te lo in rol ve chen te hi ke chuan an ten dom ka ti a huai sen lo thak ngoi en du chuan in sual thei in sual don ne ma se mi mu lo mi dang te ti boi noi lo zong in tin in sual ta vek ve ka ni chuan mi te tan pui na be sei su chau le chau chu in sual mai don nia hemi ato bera video hi cha ala ar khop maya hemi hian hei hi aril ron thlak ka ti thin he tiang hi a thing ka ti ka thina rim tak zet hemi bi kai chon tuna kordum ha alai daga ding kor grey asir trial ha kordum ha zak chip theilo khopa sek hi in lo mu mai thei in a video in endona nia bi pakhat helai lo in dom kun ngoi to lo thu ngoi to sirat mu hi aron pe thlo top mai ni thing khop mai he tiang mi hi chu tu ma an chau ka ring lo taka phei chuan man le malang phei chuan tu man chau ka ring lo tlat aza thlak mai thina na tin anin sual na honi a wall out thin box ya kholai thin box ya tun lai he tianga in sual ron te in be ron in ti ron ching kan tam lu tuk khi chu kan in fiangai kan por me ma kan tla na thian te tel lo jong kan tri le du ka tiang ve ha kan ni thian te tella chawa pa hi chu apa tak lo ane plu tuk ti ria tur hoi sen dik tak chungoi rengin an huai mai ni a tul huna chuan tanan khongam mai thi tha in tanan khongam thin chu tiang mi chu ni tum tengu thalai te ka thalai pui te ka cha du cheu
tiang kholaya thian te ne na pa hut hut ang che mo inzui dul dula mi dang ti boy mi na min ti boy a khoiron chin ri ngot te chan tu turin ko ruai mai te tiang hi chu ching lo teng u a hun pa ang u ha hun lawa chon pa ngai lo a hun taka huai sen na hun tur chu om tu nang huni huai sen na hun tur po ani lowa tlom na hun tur te po hi om ve ni ti kan hriat angai pa tak chunga tlom na hun tur te po hi om ve tin abik takin mi mulai to emo mi tlom to emo han khoi zui lop lop ang chi te phei hi chu thil ni dan tur ani lo shim a om ang lo lutuk tlat hi chu sim tum to teng kholaya in sual vak te a thing e mai mi nam ten min ron mo zau zelang ti he lo mania heti nga video po heti za tan lak thei chon he video an lak lo phei jo tam don lutuka kan uar sau ni he na langa in sual ron in be ron in phek sual hut thut ti te hi he hi chu he ta thing deu deu ho in lo ti ro se mo cái này in te chang kang tak to mi zo thalai te mo mi zo trong po trong chapi to lo ho hi chu in sual hun to lo ania ar vizu chedeu deu in ina ti hian in ruya boirai siam le a hi chu azia lo ga ti khan kan thi lenga mizo mei chia te min tam ne to zia kha an sia tangai mizo mi pa te he tiang mai om hi kan hun to lo tran kan la ka ngai ania tianga in suala lo ruya lo in ti boy lo in thata zu wanga lo thi dam doi wanga lo thi a hun to lo nia inna mi mangai ni chuan tan la thatakin na thokla in sual na huni nei lawang ti kan soitel du ni he mi thila tang hian a video chu in enanga tin o manglo tak te tin fair lo tak te hi atam khop mai tun lai thila chuan eng ki mai in sual le zela po hian fair lo tak khi om vek to ani ha boi thla khop mai kan zoram chu eng tika amo chuan hetianga in sual ron ching te in be ron ching te in phek sual ching ho te po hian an la sim ve ma na